Nau pangho omna tur ngai to na ṭanpui sa amamo avangin milani chuan ria chu avamo a shooting anzo to boka a hlo apek to sa bak apek thele thelo avazo tani ria chuan vila chunga room pakhata a chen thei thu alo shila mase milan chuan pasal sun to ani awangin mi ten a chanchin a koi zonga an soi a hlo thu chuan lama mangin anarani mase chu thilai tak chuan customer alo lu wangin anin biak na chu anti to pha ta daya Victor po chuan na mu ve to in mi ui man choin awak sak china liza po beauty salon a athok ve to bok eli po chuan anu tei chu in chung che ta apuin an boy ve chin hle ani ni khat chu ria chuan milan chu a hlo pek to bak alo pe a milani chu villa ala cheng ri tur chuan a bei chei ti a shil pa bok mase milani chuan in lo tur a zon zok tur thu a shil ta thowa Jenny po chuan ria mu in no pang ho kha abula khusakri arem tm ti azota ria chuan alorem ti ve mai bok Jenny puina zara milani te chuan in lo tur thatak an muta hlawa chu mitlai tho chuan ria chuan milani zanria kil puya alo som ve bok chu hun chu rem changa la in nupuya tan alo le som me azui mase milani chuan asom na tu om tak chu a hnola ngai tlat si ria an thi alo pek to po kha peletin chulai hmuna tang chuan a ho ta daya alet lam chuan Jenny nen in tokin Jenny chuan phur takin in nei hun tur alo zota chuti lai tak chuan thom ring tak an sheta an va en chuan ria thin rim chuan bungrua a truanin do kan po akwai le tup ti an mu a Jenny chuan milani ril ru thak sak tumin a soipui ta seu seu mai ma se milani chuan a fa te chau a mangai ti soin ria laka chuan engma se padu to lo thule thuruk nei chuan anu na ti shom thu a soibok milani chuan a fa te bula a na tho lai zo hun chuan hlim taka an vaya anom le thei tur thu a shila ma se eli chuan anu bula ria thil soi lo sha juk feka wangin aril ru nuam theilawani amu hil theilo chu anu bula kalin ria thil soi asha thu a shil ta topa baka anu chunga ria thatna chu huat na a in le tang ti a hlau thong ti a soi tel bok milan chuan ria chu mi thatak ani a ril ru ha chan tur om lo ti in a thlamwan ani eli let lam chu tailor anen in tokin a balance thlo thutin atlu tur chu tailor chuan alo pom mana dim takin tailor chuan chera thutirin a phekhok noi hu chu a shruk ro sak veka anom dan chu Jenny chuan alo mu vek eli lo chuak chu lo manin a maya a beng thuaya a unau pa inu in anei dona nangin inu pasal tur unau pa lo nei tumamo ti in a hau bor bor mai eli chuan soifia tum na savia ma se Jenny chuan amit neya mo chia aring si a tlema a hlat lo chuan atul anga mala ka shelo thu in eli chu avo zui bok atu ka la chuan tailor chuan eli chu adu tak zet zia le a wang lawani ti ashila ma se eli chuan alatnar tho eli chuan anin kar zau zia te chung ko har sa taka changa chua kan ne wanga adin huna sha chian thu te soyin lalfanu le lalfa pa chu thon thuwa chi anoma wangin asinjela ani thailo thu asoya tailor chuan atan thil engkim ti sak a huam thu ala shil fan mai milani mutna pula Jenny chu dimte in avaluta milani bek chunga a poisada chu dimte chuan ala ru them themani a thoma milani alo than har chuan Jenny chuan cho e tura ko angin lema changjui zata ma se milanin a poisa bauti asia chuan amang ang ngal hle Jenny chu a ko wata thilom zia chu a shil ta ngala Jenny po chuan in chunga zon arot ngal ma se an vai in chung an lep se vek po chuan an musi lo milani chuan a film khur lo wanga ngain ama in dem hle a eli chuan ada na a hepal theiti in uluk taka ngai to turin ati a liza chuan mi tu emo in an lan yang ati chuan Jenny chu ater at mai ma se milani chuan chung kwa ve kan ni a afa te nu te ani boka ani an rin hlel lo thu thatakin a shil fia ngal liza le Victor te chuan an nu chu thlamwanin Victor chuan na an nei ve to wanga rilru ti halo turin ashila eli point a graduate hona
na thatak ala nei thei to na wangin anu chu na ha taka thok to lo turin ati ve poka ena poin anu hnem nan na tho a huam thu a soi ve vat vat mai milani hnol na chuan ria tumru na chu ati zwal sawa a hnuai thok te chu milani background chui turin ati ta ma se atir zenga pakhat David a chuan Jenny fanubula ria an atir na chu a soi chuak pal ta hlau mai ani chuan anu shil ve ngal vat bok hei wang hian Jenny chuan rang takin milani te then om nu thian chu awa mungala ti chuan David a chu awakal tange ya Jenny wa mu khan alo mungal thuai bok Jenny in ti tura a shil ang chen a hriat ang alo soi tange mai milanin Jenny pula nadang zona du thu a soi lai chuan na thok tu pakhat chuan alo ngai tharuk kiawa Laura Colin a shil ngal Laura chuan midang hriat lovin milani pula restaurant pakhatin na thok tur la kan du ti lo shil turin a cha a milani chu an restaurant a chuan awakal tange ya interview po nei lovin an lo chhor ngal vat bok ni khat chu Jenny hne na tang chuan kol dongin ria an zanria kel pui tura asom na chu aron shila azon thu aron shil bok milani chuan thataka lo changin restaurant na azo vele akal ngal tur thu in alo chang ve maya ma se Laura chu lo kalin manager bula chuan milani chu arei thiang per na tho tir tur chuan aron cha mak mai ti chuan milanin an na tho tur zo chuan ho mai atuma ma se manager chuan freezer chunga thil da turin atir le tatlata pon lama akal khum mak zui le lama Laura chu ria te choi hon hmuna chuan alo vakal ve ngota somya lawa aron lang thutan mu chuan makan ti man viawa ria phe chu thinrimin ading wai man Taylor chuan alo khapwat zoka ria chuan milani mel alan lawa wangin Jenny hena milani chanchin azota Jenny chuan abiak po theibik lo thule restaurant thok turin akal te asha thu ashila ria chu restaurant a chuan awakal ngal ma se manager chuan milan ti mingpu anom lo thu alo shil tlat mai ria chuan milani phone a chuan a han kola abe khai chunga tang aron ri chuak tamai si ria chuan manager kor oma tham ngalin milani akal khumna freezer lama chuan anin shrai ta a amai ro chu akal na alo chetlat mai milani chu a khong ti ti to si ria chuan milani hena achunga thil tu om lawa thleng ani chuan atil lova anun mana du bik lo ti ashila chu wang chunge ni milani chu a thang har zok mai thokala ko ka wanei thlak takin amu mangalo ni hlau ma taka ria chuan milani aron mu a restaurant a chuan kal to lo mai tura ti in sumlama har satna wanga ni chuan ama mo pek thei thu ashila ma se milani chuan anial thung sum thok chuak thei tur khopa chak tha alani thu chu ashel char mai ria chuan na ama mo ni chuan afapa kum sari mi alo let trep to a an chung ko hrechiang tu naw om tu turan mamo tho wangin villa a chuan oma thok mai turin ati a asom na sat ema wang chuan har satiru tak chungin milani chuan arem ti thei sha mani Jenny chuan a mei chewa mu hne na tang chuan kol chu alo donga aka a hup sakna ta na gemstone tree ape kha alemalo ni wangin David an hena engkim choya tum ti aron shilta man mo takin Jenny chu a fanuruma lutin a pasal nei huna ta na rangka chakngo na da that ho chu ala chuak ta a elisi muturin akal le ngalwat elisi chuan ngun pasari chau chu tle malola ti hle a Jenny chuan apoi sammu na khola ni lo thu a shil mak ma se elisi chuan tu na apek ang let som lai David an pek a huam ti soyin afanu in kumli chunga university azirna sen so zong zong tum vet turin ti a chutiang za puisa ape nei chuan milani tan engma soi chua lo a huam thu a soi mau mai Jenny chuan elisi rotna chu arem ti thu le ma se chutiang za puisa chu tun din huna alarem chan ri lo thu ashila elisi ero chuan puisa umlo chuan in rem siam na om thailo atibur mai si ti chuan milani tenu fathalak phor chuakin Jenny ma a chuan alek tawa a chuti lai tak chuan David an doorbell aron metritsia zui Jenny chuan angena ngen tak meuin elisi chu engma soilo turin ashila ma se elisi chuan hialin kongka chu honluya tumta Jenny mang ang chuan pangpar khoina chuan a chhut hluta tup mai ani David a chuan kongka chu abenin abeng to a Jenny chuan afanu kholin David a khola
hmun danga kaltir dan tur ngai to tur chuan ati tatupa elisi in chung chu ruk rulu na hnuma ang theitur berin jeni chuan asiam ta ni Tailoran eli hne na an company tan sales representative tan atho thei thu alo shila be se nei takin eli chu interview ma chon turin akal ve ngal ma se nola ni le tak mai sia chuan Tailor chuan HR manager kowin athuron anga ati lawa wangin achwa chala ma se ni chuan ria thu pek zo ma ti ni thu alo shil tlat Tailor chu ria muturin akal ta ngala ma se ria chuan athutluk na so so na tumlo chumi zan chuan Tailor chuan eli chu achang chara amu vele eli chu panvatin interview athil thlenga wang khan ngai tamadil ta ngala engkim chin felani to ti shilin atu ka chang office kal chan turin ati a ma se eli chuan nadanga mo to thu shilin akal san mak eli laka ngai dam dil na tan Tailoran eli chu longmangin achwa puya tuipui lai taka anom lain long chu Tailor chuan ati ding ta a eli hena chuan a hmangai ziale ati takzet zia ashil non le ta Tailoran aril ruput mang asha tir fo ta ka le mi khongai na nga tak ani na te chuan eli thinlung chu a hne chan tial tiala Tailor laka angai dan dik tak ashe chuak ta bok eli si a harti asha jwalin jeni chu damdoi ina akal ngala eli si bula chuan mi kuta thlak ngai lo ziale akut thlak nat lo zia asoi ngal chiam eli si chuan hunaral zela wangin poisa chu arang theng bera nei turin a shila adu huna anei lawani chuan police ne na engkim thlen atum thu asoi bok jeni chuan milanin he na thil thlen dan chu a shil tlang ve ta veka poisa anei man lawani chuan adam chung hun jela a man liam thei thu soyin milani chu ṭanpui turin a ngen ta ni pasalatan ria anei ani chuan an har satna zong zong te chu akiam vek ton ti a shil fia milani chu aril ro boy hle jeni chu ngoi ri turin ati chuak hiala ma se jeni chu atapur to mai si milani chu damdo ina elisi muturin avakala ma se elisi chuan in biak remalo du haulo poisa chi adu thutlang takin alo shila milani le jeni ten an boina chungchang an soilai chu eli le lizai te chuan an lo sheman hlo bok nen an chung kwa chuan chin feldan tur ngai to in an thu khom ta a jeni chuan an har satna chu milanin ria pasalatana anei chawin akyang theani ati a Victor chuan anu tei rotna chu pampui velovin an poisa mamo za chu atho chwa tur thu soin a chuak zui dai thung eli chuan anu bula email tha in ikumala tamlawa mangai ni le mangai tu kyang om turin du thlan theina ilanaya ria hi mangaya inei du ni chuan kanial love ti in alo shilve thungani Victor chu poisa tam tham tak ne na lo le tin milani chuan afapa chu thil thalo engma tilo turin ashil ngala Victor chuan a thei vele rulle veka tumti soyen anu teine na an dinhmun chan him sakna ta na ti ani thu ashil chuan milani chuan poisa chu pilet le ngal vek turin ati a lulul taka om zui ni chuan ama nge in jela akhong tur thu asoi telbok afa tile an chung ko tan milani chuan ria chu pasalata na nei ain pe ti ashil ta a ria chu a hlim hle mai athutlok na chu a in chhir ngai lo tur thu ashil hiala chuti lai tak chuan lora khalo kalen ria fa apai ti aron soi ta hlol mai test result a keng thlap bok milani chuan an pahni feeling sawangin note poi soi lovina tuar tur ani lo ti in a chwa san ta a milani chuan nu chuan ria chu rilron na takin a omani lora chuan an hei sau sawa phur tak hian fapa anei to a ani le in fapa nei ve boka an pahni chuan fanu an nei hun to te ati vela ria thinrim chuan lora chu kar lama nuk phain chak tak chuan a ṭanpui ta dai mai lora chuan apum chung ano te chu afa nge ni thu soin lau eng angma se atang thlata ma se ria chuan oi thei tlat lo DNA test nei chu rotin doctor mutur chuan an kala ma se doctor chuan DNA test tur chuan kar kwala nga alangai ti alo shil tlat tuna an ti chuan note tan a him lo thu a shil tel bok ma se ria chuan kar thum no ti nge tu ti lora shilin note chu afa nge ni tak tak chuan mo phurna alak vek tur thu a shil bok ani Victor an tho na boss chuan safe a poisa da chat a bowa wangin Victor le a thian pa chu aring hlel ngala
an pahnih chuan an lak lo thu soifia tumvia ma se an boss chuan a oi tlat lo kudama hruaiin a phuar dun tamhmia maya an boss in a puna chu phana satun viawin Victor chuan paisa chu la ni se chuan chulai hmuna chuan omlovin atlan bo dei to ang ti in asoya an lulul em awang chuan an boss chuan karen manga de ala tum deuh deuh chuta Victor hlawlu tuk chuan a hma zan alak thu ba ka ada let le vek to ti chu asoi chuak ta a ma se an boss chuan a oi chuang lo da let ni se chuan paisa chu engting nge om lo thei ti na zot le ta a chuti lai tak chuan eli le a thian pa chuan dor chu an lo thleng ve chi a Victoran apoi saru ka da let le nge yem ti fia tuma local an nge nge dor kong ka in kharan mu chuan an awa boss chuan athil ti chu an hria chwa du lo awangin anaw pakhat chu chang turin atira ani chuan thok tu dang zong zong chu mun danga thok turin an chwa vek awangin dora tuma an lo tin eli chu ashilani Victor te thian dun chu mun shana ashan ve ve phuarin an kal santa a an bula chuan uilian zet an thlung bok lora chuan milani ril ru ne saktum tak hian ria ne na anin kara tlak se adu lo zia soyin apum chung nau te chu chung ko thata kara seilian se du ti alo shil vela milani chuan pasalatan ria nei atum lo ba ka ani chu omverem ti turin alo soi sak tur thu ashila ma se an thil soi chu an hnung lama tangin ria an alo sheru vek tlat chutia milanin ati tlatta ka chuan ria chuan lora chu an bula a chen ve arem ti sakta a ma se milani po awm tel ve nge yanga yang ti asoi thung linda I chuan Victor chu alo chan chuaka an chevel hmuman an lo omawang chuan an tlan chengal mun him an thlen nu chuan Victoran a thian pa hruai chwa ve do wangin let le arota ma se linda chuan man rua an nei lo ba ka anni pahnih chau chuan an hne don lo ti in adang thung Victor chu a chung te bula a ho ve ta a mai le tak sadanga hliam neya milanin afapa mu chuan a ril ru lo na hle a Jenny chuan Victor hian hetiang zong zong hi itan apal tlang vekani hi iril ru ila siam fel lawami alo ti vele taksia chuan ria motor chuan milani chu akal le ta a aril ru asiam fel to thule in nei rem ti thuria hena ashilta ria chuan athul san mai lavin atitak zetem ti azota milani chu alo bongut ria chuan diamond zungbun alo siam tir sa to chu phorin abun tir ta a laura chuan an sira tang alo en thareng bok Jenny chuan milani kuta diamond lian lu tuka mo chuan man to taka shal alo rot le man mo to room chunga an thut khom lai chuan milani chuan an har san chin fel na tur a hreto ti Victor chu ashila Victor chuan ria pasalata na nei arem ti ta em ti azot ngal thuaya Jenny lo in rol vatin ria fapanaw om tu tan anu chu ria an hlo thatakin a chhor don ti indo talo shil engkim chik taka lo en reng tu eli chuan anu chu afala bia in chuta ero milan chuan thudi ka shil ta a Victor laka zep turin angen bok Taylor le ria te eitur eli na chhop sak lai chuan Taylor chuan khonga yin awa pui wata ria chuan Taylor chu athil ti lai chu top turin alo shil ngal chuti lai chuan milan chuan alo ti ve ti a mo chuan ria chuan eli chu alo boy pui vele watani eli zak chu atlan chuaka ma se Taylor chuan zui watin midang ngai dan chu ngai thu tak lo turin nui sangina fuya a hmanga I reng don ti a shil bok Jenny chuan milani zungbun ang chia chia chu alem alo siam tira atak zok chu a shal maka ina thlen nuwa a shal na man chan ve chau chu milani ala pe zui Victor chuan a thian pa po chu alo hruai chuak thei ve ta shamani Jenny chu elisi ina akal le a ma se elisi zok chu ria muturin alo kal de ya milani chuan fa pali lai nei to ti soi chwa atum lai tak chuan milani alo lut thut ria chuan milani chu anu pui hwalani thu a soi chuan elisi chuan aril ro thlakin milanin a poisa ala bat thin tura lokalani thu a soi ta zoka ria chuan David chu kavin finance lama elisi shwai turati in milani ba chu pevek turin atiani an thlen thlak chuan Jenny fanu chuan lo mu in rang tak hian anu chu akol ngala Jenny po man mo takin company a alo le ngalani a fanu nen chuan a ro ka in mu in elisin kuta thlak anga soi atum le dai ti a fanu chu a shilani elin akola chan du lo wang chuan Taylor chu aw manwam lo hle a
ria bula kalin chia hlu ang maya eli achi ta wanga alom lo thule eli chu atana mi poimo takani ti shilin a khol po a chan du to lo thu a suitela ria chuan I hmangayem ni tia azo chuan Taylor chuan eli chu anu na thil poimo tak pakhat anga angai to thu in a changa eli chuan asuma wang chawa du ani arin thu rian asoi chuan Taylor chu thinjimin nupuya tan nei nge tum ti asoi khum ve sak bok ti chuan milani omlai chuan ria chuan eli chu kovin Taylor anen anin ngai zong em ti chu azot ta a eli chuan anin ngai zong lo ti in a changa ria chuan Taylor bula eli ne na anin kar chu eli azot to ti soyen eli chuan anin kara engma oma omlo ba ka Taylor zokin angai zong ni in a soi ti ashila Taylor chuan anin kar apum pui lawa hlawa wanga chutianga eli in chang mai ani ti asoi chuan ria bok chuan voi tam taka zo non nuwa po chan na ngai hlerin eli in a chang ti soyen a phu tok mai chedang tam takan omang ti in a hnem zuyani Taylor chuan eli chuak tur chu alo chang ngata eli a mo chuan engwanga anin kar chu pom theilo nge ani ti zotin a upula a chana pe ka wang khan zan khwa in amu hil theilo ti te chu shila eli chuan a ril ro om ang anga chan na pe ani ti soyin Taylor chu adu ngai lo ti ashila a hriat swal tur zonga a oma wangin ngai damadil zui bok Taylor chuan eli thil soi chu a oi lo wangin har satna anei le nei lo tia zo thiala eli chuan mitui parol chung chuan a hmangai ngai lo thu in a chang ani ma se Taylor ti ngai na chelo chuan danglam na siam theima na ti in a fop ta topa Jenny zongbun lem siam tir po kha alo thleng to a quality a that lo ta kin ti thua a extra pakhat a siam tir tel nge nge Laura chuan an thil soi chu angai thlaru vek ti an she ho lo milanin in nei kor tur a thlan lai chuan ria chu lo lutin milani kuta zongbun chu aron ena a kut savin chu zongbun chu bun a phu ti lung oi mel takhian a soyani Laura chuan milani zongbun bun lai chu alemani ti in atak zok chu a shal ti aron soi mi a ma se ria chuan milani a thik wanga chutiang thu chu soinia apua ma se Laura I chuan an ron deliver na bom atanga an phor lai nge moti a soi si ti chuan ria chuan Laura thil soyom zia chu Jenny azot le ngata Jenny chuan chan ngai na shelo nge mai ma se milani chuan thu dikani ti alo soi mi thung ria chu ril runa takin a thu ta hnoka Laura trong chun zom char char chu chuak turin atibok milani hena poisalama har satna nei ti engwanga shilo nge ani azota milani chuan engdang soilavin ngai damadil taringot ani ria chu thinrim hlema se milani chu athin lung ti eng tu ni ti na kwa atuk maya anin nei na tur chu rahman sa angin an kalpuyang ti asoibok ani nei zan chuan milani kor walwar hak in melu tuk chuan chulai omve te chu a hlia ne hle a eli ti unaw thum chu anu pasal nei lai en tumin an kalve boka ma se Jenny chuan alo dang le tlat ani nei na chu tluang takin an zo hnai tia security pakhat lo kalin ria hne na akar ruk sakani ti le arutu chu atlan chhuwa nga lawangin an man lo ti aron shila ru lukhum thlau an char chu a en tir ngal bok milanin chu lukhum mu chuan anei tu a shengal chat mai an tlan chiat lai chuan Victor chuan anu thu thashil chin chu a re chuak le a kar chu da let le tu ta a ma silin dai chuan adu ve tlat lo kar chabi chu Victor ma a le kangin apayanga azon mu thei chuan ada le theyang atita a Victor chuan chabi chu thimjinga chuan a zong kwal ngal ma selin dai chuan chabi chu alo kul reng Victor ding chuak in herchi ala chu kar lo tlanin aron su chor mai akhal tu pa chuan Victor chu a thlang hnim omna hmuna apai dei zui Taylor chuan CCTV footage endika karu tu chu Victor anga ti ema wangin security hena chuan police call a tulo thule ama na chingfel thei ti ashil ta a eli hena CCTV footage Victor karu lai mu ti ashil chuan eli chuan a una pa chu ruk ruani arin lo thu soyen Taylor chu police hena report lo turin angen bokani eli wang chawin Taylor chu security room a alu rule ta a Victor lukhum chu rukin ala a ena in anu angai to ema wangin liza chuan aruk the ang berin anu pintana ashwaya ma se thutaman soima in ria alo lu thut mai
ria an chulai hmuna an lo om chan azo chuan lau thong bok zambok si in liza chuan milani chuan an una wadwa chin zia soin anu te hne na tang milani anuam lo ti an shia ta wanga tlo an ni ti asoya ena chu achwa pui ngal ta bokani police chuan ria kar an ron da le chuan kongsira an chhar thu soin about the report an dong lo ti an soilang tela ria chuan security guard tin police a report a thelu lo chan shia ta du ta ngal vat reng ani police ne na chuan a ma zana ruk bawani ngei thu a shila ruk rulukhum an chhar kha la turin tu emo atir ngal ma se chu lukhum chu security guard chuan azong muzo ta tlat lo mai engtin tak ni zelang mo milanin in chung che ta jeni apui lai chu laura I chuan lo mu in rang takin ria bula chuan avasoi ngala ria chu chauka a valut ve ngalin milanin thei to pathil a shufai lai chu ava mungal jeni chu in thashung ti sha taka lo tongin athil ti lai azo nu a shu ka tum thule milani chuan alo ti lui tra thu chu alo soi fia ngala ria chuan chiang fek fok tak hian milani chu in chung ho tu no ber ani to wangin engma in chung na chu akut mor po in an situra ni to lo ati mak mai milani chuan chung na te chu ati chin tho an ni ba ka in chung ati tur nei lawa omreng ai chuan nuama ti thu alo soi thwaya masiria chuan mai mai aningani chuan bazar turin emo movie and tura chuak turin ashilani chumi nu chuan sitting room a shwai phein anun dan tharmila in siam rem turin ashil a jeni chu alo lom lo ril ru hle ti chuan le elite unaw bula chuan tlaya choi khomna puyangai thu avashil ta a chuta cho anei lai chuan milani fa te chuan ei turan ron chhop tamai milani chuan a fa te chu a khonga in nuam lo ati ta hle maya hetia zakle in thashung taka omtir hi jeni thil tum alo ni shimshimani chu in chunga ro rel tu dik tak chu ama ni ti shiat ti ratum hle ti a shiat ta hle mai chumi zan chuan victor champa khan milani chu ko chuakin victor chu athi nia rin thu avashil ta tupa ril ru boile ti mai tur shelawa an omlai chuan anbul naya kardum aron ting hlol mai chuta victor champa meta chu silahin anron tin tamaya milanin amu chuan rang taka meta chu namsonin silai mu chu ama zok chuan adong ta a silai puak ri ria chuan mi te churan pungkhom thuayin eli chuan zoite hian kanu ti in akawa maseria chuan aron nem kyang dor mai jeni fanu chuan rang taka eli chu kain bengcheng lo turin aron shil ngal hlo bok eli chuan anu hliam tuara boy pui theilawa wangle mishang ang maya asira tang chawa a en thewang chuan aril ru alo na viau maya meta kolin zanreya anu akau chwa chan azota a meta chuan kardum pakhatin victora asut thule ni engemaw za chung azon to thu chu lo shilin ala zon mu theilo thu asoita boka khatia anbosin aman truma victoran achian pa achan chwa nu khan anbosin an pahni chuan lo zong mule in an boina laka ta fi hliam du chuan thil pakhat ti sak alo ngia tlat ani ome an bo sian lindai ruwa manna angin car engine aru thina lindai rualin victor po achuak ve ma se lindai chi alo le taksia chuan lindai chuan thil thendan ashil veka an panhi chuan damdoin zonga victor zongin an kalkwala ma se anu ma om ang po eng ma an mulo ria le tailor te chu damdoi ina milani din munga changin an lo om meka ria po chu thil thlenga wang chuan a thin rim vet vet hle tailor bula chuan anu pui ka tu te chan chin chu chui chuak vek turin ati ngal bok ria an mit tu shulai mo chuan tailor chuan an no pan laya ria soichin chu angai twa chuak zok mai a soichin dan angin ta hian engma aching fel theilo chak takin kanom turani ti in au chu a fuile ta zoka in zaina roma tanga nurse lo chuak chuan milanin thisena hlo hnem ema wanga blood group AB unit ni pe ka ngai thu aron soya ngai ventura eli local naya mo chuan ria chuan chulai hmuna chuan enge ti ve ti alo zot mak mai chi eli chuan chanchin ngai changa omani thu chuan achang ve maya maseria chuan chungkwa anom kim thu soin apuina anma mo lo ti alo shil mak eli ril runau chu ko chuakin amit tui chu atling le tamai
Jenny lo in rol vatin milani thi sena pek thei takin a blood group zo turin ria chu atita a ria chuan eli chu a blood group zo tin ani chuan AB ni ti aron soivat ti chuan eli thi sen pek zara milani dinhmun chu lo thon omani talo hlawani anu anron nor chua ka hmu chuan eli in sum zo lo chu atap ta pura ti thei chu soilo nu ti pon a kau thei box si lo atan chuan hun shom ber pol ani nge yang Jenny po chuan alo khongai ve viawan yang annu fatana a thu in alo hnem ve mol top mai ani